Tlangval hnahkhat Anana chuan zu inin zu ngawl vei a ni a, mang lamah chuan a hun kal tawh hmuhin a lungleng viau mai a, a hmangaih Vaishnavi chu ngaihtuahin a bialnu hmasa ber leh a hmangaih awm chhun a ni a, Vaishnavi nen chuan innei thei lovin Anana hian zu in a ching a, a ruih em avang chuan luakin hmangaih ber chan chu hrehawm a ti viau mai a. Anana hmangaihna zin kawng hi kan thlir ho dawn a ni. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih in i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Anana leh Vaishnavi hi veng khata cheng an ni a, tet te atanga inhria niin school khatah an kal dun thin a, inthenawm an nih vang chuan inkawm chhovin Vaishnavi pawh hian Anana chu a ngaina viau mai a, Anana pawn thian ang chiah chuan en thei bik lovin Vaishnavi chu a ngaizawng a, an school ah pawh chhan thei hle in Vaishnavi chuan hrem a tawk thin a. Anana chuan lo khawngaih thei hle in Vaishnavi tawrh ai chuan tawrh a chak thin a, nimahsela tuar thei bik lovin nikhat chu Anana chuan Vaishnavi chu bem in bialnu atan an sawm a, Vaishnavi chu zam hle in a chhang lawk thei lova, nimahsela Anana chu a duh ve tho avanga chhang in Anana nen chuan an inngaizawng tan a, Anana pawn a bialnu thar Vaishnavi chu hmangaih ve hle in an tleirawl chhuah atangin an inngaizawng nghal a ni. Anana leh Vaishnavi chu inhmu rengin Anana hi lehkha thiam thei lo chi a ni ve a, Vaishnavi chu a hmangaih em avangin phone an pe a, Vaishnavi pawh hlim ve hle in Anana chuan kiss mai an tum a. Nimahsela, Vaishnavi chuan mi ka la kiss ngai lo va, in kiss chu ka duh lo tia hnarin Anana chuan a ti lui duh bik lo va. A bialnu Vaishnavi chu thil pek a phak ang tawk chu pe ve thinin Anana chuan kan retheih bakah ka nu hi bengngawng a ni si a, kei hi min la then angem? Pasal atan min duh ang maw tia zawtin Vaishnavi chuan retheih leh hosak chu thil pawimawh ber a ni hleinem. Kan inhmangaih a, min lerhsan loh phawt chuan kan zirlai kan zawh hunah ka la nei em em ang che tia changin Vaishnavi chuan a bialpa chu rethei viau mahse a hmangaih avangin phatsan a tum bik lo va. Anana pawn hmangaih ve hle in Vaishnavi nen chuan hlim takin hun an hmang a. Hun leh ni liamin final exam ah chuan Vaishnavi chu pass in college a kal thei tawh dawn a, Anana erawh a fail avang chuan lehkha zirzawm tum tawh lovin auto rickshaw chu a nu chawm nan a khalh thin a, an thenawm lawka a bialnu Vaishnavi class kal tur chu tuk tin a thlah ve thin a ni. Vaishnavi chuan Anana chu a ngai thei viau mai a, anmahni aiin rethei deuh mahse anni pawh an hausa lutuk bik lo va, Anana'n a hmangaih tlat avang chuan a thu a awih thei viau mai a, an college ah chuan mi hausa fa an tam theih em avang chuan Vaishnavi leh a thiannu chu an inthlahrung thei viau mai a, nimahsela Vaishnavi hi a hmeltha chi a nih ve avang chuan Mi chuan ngaina nghalin hausa deuh phei sela chuan tun ai hian a la hmeltha thei a, nimahsela an re theih em avang chuan hmeltha chak thei bik lovin a bialpa Anana chuan thil pek a pe leh a. Vaishnavi chuan hawngin Anana chuan smartphone tha ve pangai chu pein Vaishnavi pawh a hlim viau mai a. A phone thar chu hawnin a chhungte bulah chuan kan class a mi hausa fapa i min pe alawm tia hrilhin a pa chuan uluk takin an en dik a, nu ber chuan mi thil pek zawng zawng hi dawn vek loh tur a nia tia hrilhin a pa pawh chuan mi in thil min pek nasat lutuk chuan an thuhnuaiah kan awm a, Kan zalen thin lo, thil pek dawn chungchangah fimkhur rawh aw tiin an chah a. Vaishnavi pawn a nu leh a pa thusawi chu dik a tiin Anand chanchin erawh engmah a la hrilh duh lo a ni. Anand-a'n Vaishnavi phone a pek chu installment a a lei niin a man a la rul zo lo va, a bialnu tan chuan a ba pawn thil la hreh lovin Vaishnavi chu a hmangaih viau mai a, a mamawh ang chu leisak zel tumin Vaishnavi nen an inkar pawh a tha viau mai a, Vaishnavi chuan college kal mah se a bialpa driver chu a hmusit bik lo va, an pahnih inkar pawh tha ve hle in nitin an inhmangaih zual a, Karah hmelma an awm loh avang chuan induh tawn ve hle in hun leh ni an chhiar a, Anand pawn a hmangaih a bialnu chu zirlai a nih vangin hmuh reng a tum bik lo a ni. Nikhat chu Vaishnavi te college ah mipa lut thar rawn awmin Viraj-a a ni a, a hmelthat bakah kar changkang takin class a rawn kal a, han en reng reng pawh hian an hausa dawn tih hriatin hmeichhe ho chuan an star nghal viau mai a. Virasa chuan Vaishnavi chu hmuhin nula hmeltha tak a ni tih chu a hrethiam a, incheiin makeup hmang ve deuh se tun ai hian a la hmeltha zawk dawn tih chu hmu thiamin Vaishnavi chu an chibai a. Hmeichhia in an star rawn laiin Virasa chuan Vaishnavi chu ngaihsak nghalin Vaishnavi chuan tha takin a lo kawm a, Virasa chu nui film star thei viauvin a huai bawk a. Vaishnavi chhaihtute chu hau thinin Vaishnavi pawn a ngaina tan a, bialpa nei ni mah se mipa dang kawm chu a pawina em em a hriat loh avang chuan Virasa chu kawm ngeiin Virasa erawh chuan bialnu atan a duh a, Vaishnavi hian Virasa rilru hre lovin thian angin a kawm a, Virasa nen an inkawm takah chuan an college a hmeichhe chhe lo, make up power nei leh dress nei nalh thei deuh deuh ho chu kawm tanin Mi rethei fanu Vaishnavi chu a danglam chak viau mai a, a thian kawm ten an zir em avang chuan inchei chu nuam ti tanin an mi chhiatpui a thiannu pawh chuan Vaishnavi bula awm chu duh tawh lovin midang a kawmsan a. Vaishnavi chuan a thian chhar thar te chu inchei dan te zawtin an thiannu chuan zan lam chu party na ah kal ang aw tia sawmin Vaishnavi chuan party na leh tlap velah ka la kal ngai lo asin tia chhangin A thiannu chuan kan rualin i kal ve dawn alawm tia sawmin Vaishnavi pawh chuan a lo duh a. Zan lama a hak tur thuam chu leiin an bazar a, Vaishnavi chuan make up a la hman ngai lo avangin a vawi khat nan an chei chhin a, a inchei takah chuan lo hmeltha hlein make up nen phei chuan IG filter nei ang char char hi a ni a. Tlai lamah chuan a haw hun tawhin Anand chuan a rawn lam a, Anand-a'n make up a hmang tih chu a hriat hlauvin a intuam vek a, Anand chuan hre chhuak thovin engvangin nge make up i hman tiin an zawt a, Vaishnavi chuan zan lamah tih tur ka nei a, college-a thiante nen party naah kan kal dawn tia chhangin Anand-a chu a thinrim viau mai a. A bialnu khawvel lama kal mek chu a chan mai ang tih hlauvin an hau va, a thinrim em avang chuan a pheikhawk a vuak mai tumin a insum hman a, Vaishnavi chu titavin Anand-a chu ke in a hawsan daih a ni. Anand-a chuan a thianpa bulah Vaishnavi nen an inkar chu hrilhin a rilru a hah hmel viau mai a, a thianpa chuan hnem a hnekin in inkar hi a tawp dawn tawh a ni ang, Nang auto driver mai mai i ni a, Vaishnavi lah college zirlai niin a hmeltha rauh si a tiin an hrilh a, Anand chuan ni lo ve, kan inkar hi a chhe ngai lo vang, Vaishnavi hian min hmangaih a, min hrilh lo chuan khawiah mah a chhuak ngai lo tia hrilhin an inkar chu a chhiat a ring lo va, Vaishnavi chuan a thiante sawmna kha hre rengin a chhungte bulah chuan dawt sawiin zahawm tak chuan a inthuam a, Kan thiante inthar luahna lamah kal a ngai tiin a chhungte chu an bum a, make up vel a hman avang chuan chhe lo ve hle in an class ho party na ah chuan chhe lo zetin an kal a, a pian a nalh bakah a tawk chiah in a hang a, Vaishnavi chu a lo hmelthat em avang chuan mipa ho chuan star vekin Viraj pawh chuan chhe lo a ti viau mai a, Vaishnavi chu a bialnu atan siam tumin Vaishnavi erawh chuan Anand a phatsan a, then a la tum bik lo va. Vaishnavi chu a thianten thlemin zu in ve chhin rawh tiin an thlem a. Vaishnavi chuan duh lo viau mah se zu chu in ve chhinin a nun a danglam chho zel a. Thian khawvel mi tak a kawm avang chuan tleirawl nungchang tha tak kha a danglam chho zel a ni. Vaishnavi chuan Anand chu call-in Anand chuan class kal turin a thlah leh a. Anand chuan i zan tinge call i lak theih loh tia zawtin Vaishnavi chuan a mut hma thuin a chhang a. Anand dawt a hrilh avang chuan inthiam lo lehin Party na a kal thu chu an hrilh a, Anand-a chuan lo awisak duh lovin nimin lama a tih tauh avang khan a thik turin dawt a sawi mai mai angah a ngai a. Vaishnavi chuan class kalin a inchei loh chuan a hmeltha lutuk bik lo va, makeup nen erawh chuan chhe lo ve hle in inchei ngeih chi a ni ve a. Virasa chuan ka thlah haw ang che tia sawmin Vaishnavi pawh chuan a lo rem ti a. Virasa chuan a phone en sakin, I hmelthat teh reng nen iPhone hman i ngai, i hmel leh i Vivo phone kha a inmil lo tia hrilhin a number chu an dil a. Vaishnavi pawn lo pe ve maiin Virasa chuan baby i tiin an save a. Vaishnavi chu thlah hawhin Viras hian chhai tluk a tum ve bawk. Vaishnavi chuan a pa hnenah Virasa chu a thian mai mai a nih thu hrilhin pa ber hian a fanu hi mi hausa fapa nawm chenna a ni mai ang tih hlauvin inveng fimkhur tur chuan a duh a. Vaishnavi pawh danglam ve zelin a bialpa Anand erawh then tumna a la nei lo va, nimahsela nawm chen a duh bakah mi hausa fa anga khawsak a chak avang chuan a phak loh dan anga nungin nitin sual lam a pan ve bawk. Vaishnavi chuan a thiannu a college kal tir a, a thingpui chu kawm lehin a thiannu chuan i danglam tawh lutuk a, tiang chuan i tan a tha dawn lo a nia tia hrilhin Vaishnavi chuan thing deuha awm reng ka duh hleinem tiin a chhang a. Vaishnavi chu tlar dangah thut san daihin Vaishnavi pawh a khawvel thiante bulah chuan thuin inchei chu a buaipui tan a. Hmelthat chu a tum ber a nih tak avangin a zirlai pawh a ngaihsak lo tan khawp mai. Anana chuan call dawngin a phone leina te khan a ba an rawn hring a, Anana chuan Vaishnavi phone lei sakin a man a la pe kim lo va, a batna te chuan pawisa rawn hringin kut thlak mai an tum a. Nimahsela a nu chuan rawn chhanin Anana chuan a nu chu a hau hrep a. Anana leh a thianpa chu inkawmin a thianpa chuan i nu hau tawh suh, a thiam loh pakhat mah a awm lo, i bialnu i duhsak luatah ba i nei a, nangma thiam lo vek alawm tia hauvin a bialnu a duat luatah ba a nei a, Anana hian Vaishnavi a hmangaih em avangin engkim tihsak a duh thin a, nimahsela a hausak loh avang chuan a bialnu avangin ba a neih phah ta a ni. Virasa chuan Vaishnavi chu iPhone pe in Vaishnavi chu a hlim viau mai a, bialpa nei chunga mipa dang thil pek pawh a lak duh vang chuan a rilru hi dik tawh lovin Anand hnenah chuan a phone dawn man to zet chu an hrilh a, Anand chu thinrim hle in a bialnu avangin a retheih zia a hrechhuak nawn leh a. Vaishnavi chuan an college a a thianpa pek a nih thu sawiin Anand chu a na vawng vawng a, a bialnu chu amah aia zirlai hausa in a ngaizawng tih hrethiamin a rilru hahna chu a nu hnenah a thlen a, a nu chuan a pawisa khawl chu pek tumin Anand-a chuan hetiang zat lekin engmah ka ti thei lo vang tia hauvin a nu chu a vin hrep a, Anand-a hian a hmangaih Vaishnavi chu a chan mai ang tih hlauvin khawlin an inbia a, inhmuhna turin hrilhin Vaishnavi nen chuan an inhmu a. Anana chuan ka bialnu i ni a, midang phone pek i hman hi rem ka ti lo tia hrilhin Vaishnavi chuan phone chu an pe a. Anana chuan vawm chhe vekin Vaishnavi chu a thinrim viau mai a. Anana nen chuan inhau hrepin Anana chuan hmeichhe tlawm lutuk bialpa neih laia midang thil pek dawng thei i zak ve lo em ni tiin an hau va. Vaishnavi chuan chhan ngaihna hre lovin Anana thinrim chu a haw san daih a. Anana chu hmangaih ve viau mah se, Anana thik thu a chhiat tak emah chuan inhau ve zeuh zeuhvin inthen erawh an la duh lo ve ve a, an inkar hi lunglei kawng angin a chhe hrih khawp mai. Vaishnavi-i chu thinrim hlein a bialpa Anana chuan hmeichhe khawlo tak angah a ngai tih chu a inhrethiam a, a mood chhe vekin Viraj-a chuan a birthday lawmna party-a kal ve tur chuan an sawm a. Vaishnavi thinrim Anand-a run luih chak bawk si chuan a kal ve tur thu hrilhin Anand-a chu phatsan erawh a la duh bik lo va, a bialpa hmasa ber Anand-a chu hmangaih ve hlein then mai mai a tum bik lo a ni. Zan a ni a, Vaishnavi chu party naah kalin Anand-a chuan ngaihdam dil tumin a khawl tluk tluk a. Vaishnavi-i chuan zu inin Anand-a lakah chuan a la lungawi lo va. Birthday neitu Viraj-a chuan midang awm laiin Vaishnavi chu a hmangaih thu hrilhin Anand-a chuan a bialnu chu a rawn khawl bawk. Patru hi a hmuhnawm viau mai a, naktuk zanah in lo chang leh theuh dawn nia. Viraj-a chuan Vaishnavi-i chu bemin Vaishnavi-i chuan a chhang thei lo va. Bialpa pawm lai a nei avang chuan Viraj-a chu chhang thei lovin Anand nen chuan khawlin an inbia a. Anand chuan ngaihdam dilin a hmangaih thu chu an hrilh a. Vaishnavi-i chu kai deuh chhapin a tawng tui viau mai a. Anand hnenah chuan a lungawi lohna sawi vekin Anand chuan a ngaithla tawp a, Vaishnavi-i chu a hmangaih thu hrilhin Anand chuan ngaihdam a dil mawlh mawlh a. Vaishnavi-i chu a ruih deuh avangin Anand hnenah chuan min hmangaih tawk lo tiin an hrilh a. Anand chuan i duh phawt chuan min fiah thei ang tia chhangin Viraj-a chu a thinrim viau mai a. Vaishnavi-in a hnar avang chuan no paih kehin a kut a ti thi a. Vaishnavi-i chuan enkawl nghal vatin Viraj-a chuan min kiss la ka dam mai ang tia hrilhin Vaishnavi-i chuan a en reng a. Anand chuan a bialnu chu rawn text ve bawkin a hmangaih thu chu a hrilh nawn leh a. Vaishnavi-i chu a ruih em avang chuan a easy viau mai a. Viraj nen chuan inhnim hnaiin a bialpa ni lo amah duhtu chu kiss-in Vaishnavi-in a bialpa a phatsan ta a ni. A tu ka ni a, Vaishnavi-i chu tlai takah thovin a pen tawng nasa viau mai a, zan lama thil thleng chu ngaihtuah kirin Viraj-a nen an inkiss tih chu a hria a. A bialpa a rinawm loh san avang chuan pawi ti hlein a hmui chu a tuai fai nasa viau mai a. Viraj-a chuan rawn khawlin Vaishnavi-i chu a rawn beisei chhunzawm a. Vaishnavi-i chuan i lakah feelings ka nei lo, khawngaihin min tibuai tawh suh tia chhangin Anand nen chuan an inhmu a. Vaishnavi-i chuan movie min enpui rawh tia sawmin Anand chuan movie an enpui a. A bialnu chu kiss ve tumin Vaishnavi-i chuan a dawh tawp a, a chhing avang chuan Anand chuan kiss leh duh lovin a bialnu hian midang a kiss a ring pha lo va. Vaishnavi-i chuan Viraj-a a kiss chu hrehawm ti hlein a bialpa lakah a inthiam lo va, Thuruk nei chunga awm chu hrehawm ti hlein Viraj-a lah chuan a zuam tawlh tawlh a. Vaishnavi-i chuan mitmei hmuh duh lovin Viraj-a chuan bansan a tum bik lo va. Vaishnavi-i a duh em avang chuan a rilru na vein zu in chu a ching tan a. Zu a in nasat em avang chuan Vaishnavi-i pawn khawngaih vein Viraj-a chuan ni 30 chhung in det ila tichuan thutlukna i siam dawn nia. I thutlukna chu ka pawm vek ang tia hrilhin Vaishnavi-i pawn amah duh em em tu Viraj-a rawtna chu a lo pawm a, bialpa nei chungin Viraj-a nen chuan inngaizawng ang maia awm an tum ta a ni. Vaishnavi-i chuan bialpa pahnih neiin Anand chu a duh zawk a, Viraj chu a duh vak lo avangin ni 30 chhung hmuh mai mai a tum a, Anand nen chuan leng chhuakin Anand chuan a phak tawka man to saree chu an pe a, Vaishnavi-i pawh lawm ve hle in Anand chu a hmangaih em em a, Viraj-a a khawngaih avang chuan Viraj-a pawh chu hmu ve thinin bialpa pahnih nei ang chuan a awm tawp a, Viraj-a nen chuan leng dun thinin Vaishnavi-i chuan Anand bulah a awm dan chu a zep tlat a. Nikhat chu an an hriampa in Vaishnavi-i leh Viraj-a chu hmu dunin Vaishnavi awm dan chu mak a ti viau mai a. A thianpa hnenah a bialnu lerzia chu hrilh tumin Viraj-a chuan Vaishnavi-i chu a zar buai hneh viau mai a. Thil pek man to tak tak pein Vaishnavi-i chuan a neih phak loh Viraj kal tlangin a nei thin a. Viraj lakah chuan lawm ve hlein zankhat chu Viraj-a nupui atan an sawm a. Nupui atana sawm takah chuan Vaishnavi-i chu thinrimin ka khawngaih che a, ni 30 atan ka det mai mai che a, hetiang rilru hi chu pu suh tiin a haw san daih a. Viraj-a chuan Vaishnavi-i a duh em avang chuan a neih theih dan tur ngaihtuah. ngaihtuah ve in an call a, Vaishnavi-i chu a duhzia thu hrilh nasa viau mah se, Vaishnavi-i chuan ngaihzawng angin ka en thei lo che tia chhangin Viraj-a'n a thil pek tawh ho chu a pe kir vek a. Viraj-a chuan kawng dang hre tawh lovin Vaishnavi-i chu an inkiss lai entirin cctv atangin an inkiss lai video Viraj chuan a lo nei thei a. Vaishnavi-i hnenah chuan Kan inthen emaw min kalsan a nih chuan kan infawp lai hi internet lamah ka theh darh ang tia vauin a thil pek tawh ho pawh chu hawn leh vek turin an hrilh a, Vaishnavi-i chuan mipa tha lo tak tawngin a talbuai tan ta a ni. Vaishnavi-i chu a rilru hah tan hlein Virasa thangah a awk tih a inhrethiam a. Anand chu khawlin engmah a hrilh duh lo va, a rilru a hah em avang chuan Anand chu a hmangaih thu hrilhin, Nang ai hmangaih hi ka nei thei tawh lo vang, ka hmangaih hmasak ber leh a awm chhun i ni tiin an hrilh a. Anand chuan kei pawn ka hmangaih che alawm tia chhangin Vaishnavi i rilru hah chuan a thiante bulah Viraj tih dan chu an hrilh a, a thiannu chuan Viraj hian a duh tak tak lo che a nih chu, i laka a tum chu Stratu che a ni tih a chiang khawp mai, in Stratu tir la, tichuan a kalsan mai ang che tia hrilhin Viraj-a chu mipa ler leh kawp lawr tak a nih thu an hrilh a. Vaishnavi i rilru chu hahzualin a hmangaih ni lo mipa ler tak mutpui chu kawng awm chhun a mualpho lohna tur a nih vang chuan a rilru a hah ve khawp mai. Vaishnavi i chuan mualpho chu hlau ve hle in a thiannu thurawn ang chuan Viraj-a chu mutpuia a buaina chinfel mai chu tha in a hria a. A thiannu chuan ruahmanna neihpuiin Vaishnavi-i chuan Viraj-a chu khawlin, I duh ang tak chuan ka mutpui che anga, min theihnghilhin min tibuai tawh suh ang che tiin an hrilh a. Viraj-a pawh chuan lo rem tiin Vaishnavi-i chuan naktuk zing dar rukah ka lo kal ang tiin an hrilh a. Viraj-a vanga a buaina chu chinfel tumin a thianghlimna hlan mai a tum bawk. Anana chu a thianpa khan rawn khawlin, I bialnu leh mipa dang thil ei dun lai ka hmu asin, i bialnu khan a kawp che a ni maithei, i birthday te a la hria em tiin a rawn zawt a. Anana chuan min kawp lo vang, nula a ni a, mipa dang nen thil ei dun chang pawh an nei ve mahna tia chhangin a bialnu chu amah ang chiah a a rinawm a beisei a. A thianpa thusawi pawh chu menah thlakin Vaishnavi-i chuan a rawn call a, Zing dar rukah Virasa te inah nawt la a, kal ka ngai a, min va thlah rawh aw tiin an hrilh a. Anana chuan a thlah tur thu a chhangin a bialnu chu a ringhlel phal lo va, a birthday theihnghilh pawh ni se pawi tihna nei lovin a tuk zing hma takah chuan a tho va, Vaishnavi-i chu thlah tumin a sari leisak kha a rawn ha chhuak a. Anand chuan chhe lo ti zual hle in Vaishnavi-i chuan in be lawk ang tia hrilhin Anand chu a hmangaih thu hrilhin a birthday a lawmpui thu chu an hrilh a. Viraj nen an tih tur engmah hrilh duh lovin Anand bulah chuan note la tur angin a insawi a. Anand chuan Viraj te inah va thlahin Viraj leh Vaishnavi-i chu an inhmu a. Viraj-a chu phur hle in Vaishnavi-i chu a room ah hruai lutin tan nghal mai an tum a, Vaishnavi-i chuan la nghak lawk ang tia hrilhin Viraj chuan nghak thei tawh lo tia chhangin Vaishnavi-i thianghlimna par mawi chu zing karah a thliah sak a, Vaishnavi rilru chu hrehawm hle in an zawh hnu chuan a thiante inah a leng kawi a, zu chu in teuhvin a rilru a na viau mai a. Vaishnavi-i chuan Virasan min tibuai tawh lo ang tia sawiin Anand chiah chu a hmangaih thu an sawi a. A thiante bulah chuan Virasa nen an awm dan chu sawi vekin a bialpa a hmangaih phatsan a, midang tana a inhlan avang chuan a rilruna ve hlein Vaishnavi hi a bialpa fel leh rinawm Anand lakah a inthiam lo a ni ber mai. Vaishnavi inpuanna chu an an thianpa chuan lo hre ve in video in a lo cover vek a, a thian an an chu hmuh in a bialnu leh Viraj mut dun thu chu an hrilh a, an an chuan i fiamthu a sang lutuk tia lo awih lovin a thianpa lakah chuan a thinrim a, nimahsela a thianpa chuan Vaishnavi inpuanna video chu entirin Anand chuan a ring thei lo va, nimahsela a bialnu chuan a thil tih a puan miau avang chuan. chuan dawt a ni lo tih chu hre theiin a rilru a na viau mai a, a hmangaih leh a duhsak a bialnu a ba pawha thil a tihsak a mawi loh hlauva kiss pawh a kiss duh loh chuan a phatsan tih hriain a rilru na lutuk chu thal tawpin a tap zawih zawih a. A hmangaih ber a bialnu lakah chuan rilru tha lo puin ka chan loh ai chuan ka that mai ang tiin Vaishnavi muthilh lai chuan a room ah chemte nen a lut a, a bialnu chu thah mai tumin a hmangaih em avang chuan a that thei lo va, a sari pek hahin a birthday ah a bialnu chuan a phatsan tih hrethiamin a rilru a na em em a, Vaishnavi chu hawsan lehin A hmangaih a bialnu avang chuan chhe vek angah a inngai bawk. Virasa chuan Vaishnavi chu hmuh leh tumin a thiannu hnenah chuan a awmna an zawt a. A thiannu chuan i buaipui i bialnu hian bial panghet a nei alawm, chuvang chuan bansan tawh rawh tiin an hrilh a. Virasa chuan ka bansan thei bik hleinem, ka hmangaih alawm tia chhangin Vaishnavi te in chu chemte nen a zawng a. Anand hnenah chuan Vaishnavi thlalak hmuhin an in awmna an zawt a, Anand chuan lukhum khumin Viraj chu Vaishnavi te inah chuan an hruai a, Anand-a chu inthup tlatin Vaishnavi leh Viraj-a chu an inhmu a, Vaishnavi-i chuan a duh tawh loh thu hrilhin i duhthusam ka pe tawh che a, Min kalsan tawh rawh tia hrilhin Anand-a chuan Vaishnavi-i chu an khawl a. Vaishnavi-i chuan ka unaunu in min khawl tiin Viraj-a chu an hrilh a. Phone hmang tur chuan kalsawnin Anand chuan Viraj hnenah a nihna chu hrilhin Vaishnavi bialpa a nih thu chu an hrilh a. Viraj-a chuan chhang buai lovin Vaishnavi-i chu a hmu a. I laka ka feelings te hi infiam nan mai mai i hmang a ni maw tia chhalin Khawih mai an tum a, Anand chuan rawn chhanin Viraj chuan chemte a phawrh a, Vaishnavi-i chu ka chan loh ai che chuan thi zawk mai rawh tia hrilhin Anand chuan a lo thelh a, Vaishnavi-i rilru chu buai ve hlein a bialpa pahnihte avang chuan ngaihtuahna fim a pu thei lo va, chemte chu chharin keimah hi ka thi ange tia tawngin a hrawkah a zai a, Vaishnavi-i chu damdawi inah rang takin an hruai nghal a ni. Vaishnavi chu damdawi inah hruai niin an enkawl nghal a, doctor chuan a dam leh tur thu sawiin police lam chuan Anand leh Viraj-a chu an ko va, Anand-a chu an retheih em avanga vaw hrepin Viraj erawh an vaw ve duh lo va, Viraj-a pa chuan inrem taka awm a tha tiin Vaishnavi-i nu hnenah chuan an fanu enkawlna tur sum a pek tur thu an hrilh a, nu ber chuan lo rem tiin a pasal chuan a lo duh lo va. Kan fanu enkawlna tur pawisa chu kan nei ve alawm tia lo hnarin a fanu chu an kan a. Vaishnavi pawh tha chak ve hlein Anand chu an inah a haw a, a nu chuan Bawia kan re thei si a, police vuak ngaiin awm tawh suh aw tia hrilhin a pawisa khawl chu a mamawh a hman turin an pe a. Anand chuan a nu chu khawngaih hlein a nu in a hmangaih zia chu a hrechhuak nawn leh a. A nu lakah chuan inthiam lo hle in a trap tawp a, khawvela a neih chhun a nu rilru tihah leh chu a tum buai tawh lo a ni. Vaishnavi chu dam chak hle in damdawi in an chhuahsan thei tawh a, a pa chuan hruai haw in an veng an thlen chuan a nana nu a boral tih chu a hmu a, a nana chu khawngaih hle in a nana pawn a nu thihna chu a tuar viau mai a, a nu a lo vin thin te kha hrehawm tiin A nu lakah chuan a inthiam lo va, a bialnu chuan phatsanin a nu in a boral san leh a, a tawrh hi mi pakhat tawrh atan chuan a na mah mah deuh a ni. Vaishnavi-i chuan a pa hnenah an an hmuh a duh thu hrilhin an ina a awm loh avang chuan an zawng a, lei dawhah an an chu va hmuhin an an chu kut dawh ang maiin a lo mu a, an an chuan zu lo rui hlein a rilru a nat em avang chuan zu a in tluk tluk a. Vaishnavi-i chuan ngaihdam dilin a rinawm loh chhan te chu an hrilh vek a, Anand hnenah chuan ngaihdam dil nasa viau mah se Anand chuan chhang thei lovin a nunna lak mai chu a rilruk a, a bialnu chu ngaidam pawh ni se dam chhungin ser reh thei lo a pai reng tawh dawn a, Vaishnavi-i nen chuan intha then mai chu a that zawk avang chuan inthenin hun leh ni a liam a. Vaishnavi-i chuan pasal neiin Anand chuan a thlir reng a, kan pian nawn leh hunah intawng leh ang aw tia ngaihtuahin a rickshaw ah chuan Vaishnavi thlalak chu a tar a, hmangaihna van duai tawng mah ila hma lam ka pan ang tia ngaihtuahin nun bul a tan tha ve leh a ni.